Awle, kan program te kan tan tawh mai anga, a hmasain vawinia kan President chhuak tawh ta te, kan senior tak tak te leh member zawm tak tak te in zavaiin MZP Rising Day chibai ka buk cheu ni. Kan hun hman dan tlangpui tur hi first session leh second session in kan then dawn a. First session hi hruaitu Pu Sanghmingthanga Vice President ka ni ang a, hun serh min hmansak turin Pu Nangsawmthanga Finance Secretary a ni ang a, inhmelhriat tirna Pu Si Lalhmingsanga General Secretary hnen atangin kan ngaithla ang a, thusawi Doctor Si Lalramruata President hnen atangin thusawi kan ngaithla bawk ang a. Kan President thu a sawi zawh hunah hian zaithiam Mami Pi K Lalthlamuan Kimi lo inring seng. Chumi zawhah chuan chawimawina hun, President ni tawhte chawimawina hun kan hmang a, Pu Lalentlinga, Assistant General Secretary in min hmansak ang a. Sunna hun hi Pu Zokailiana Khiangte, Ex-President, Hemi hi sunna hun kan nei bawk anga thupui min sawisak turin Doctor Vanlalremruata Tunsawn kan advisor a ni anga thusawi tho tho hi Doctor JV Hluna ex President Sangkhazakua 77 atanga 78 in min neihsak anga thupui sawi hona hun a duh apiang tan minute nga kan hawng anga Chuan lawm thusawina Pu Rothanliana'n kan Treasurer-a'n min neihsak ang a, a second session hi keiman hruai tawh lovin kan adviser kan President hlui ni bawk Pu Si Lalrokhuma'n min kaihruai ang a, zai hi nula Pi Lalthlamuankimi a rawn thleng tawh a, Ngurthansanga A rawn thleng tawh bawkin ka hria a, tin Zaitei a rawn thleng tawh bawkin ka hria a, anni hian vawiinniah zaina hun min neihsak dawn a ni. Kan program te kan tan hmain hun serh min hmansak turin Pu Nangsawmthanga kan Finance Secretary kan sawm ang e. Pathian thu chhiarin lo ngaithlang. Samuela pakhatna bung sarih chang 11 leh 12 thu tin Israel mite chu Mizpe atang chuan an chhuak a, Filistia mite chu an um a, Beth-kar hnuai an thlen thlengin an that zel a. Chutichuan Samuela chuan lung a la a, Mizpe leh Sen inkarah chuan a phun a, Hei leh chen hi Lalpan min pui a ni, tiin a hmingah chuan Ebenezer a vuah a. A thu kan chhiar te, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Lo tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, kan ram leh hnam tan nangin MZP min pe a, kan lawm ai hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Lalpa, kan Pathian sangkhat zakua 35 atanga vawiin thleng a, I kaihhruaina i venna kan chan avangin lawmthu kan rawn sawi bawk e. Vawiin nia helai hmuna kan thil tih tur engkim hi i ropui nan min hmansak la, a bul min tansak tawnga tawp thlenga min hruaia min awmpui turin heng i khawnga min tlantu tho lei Isu Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Kan program hi a indawtin kan kal thla zawr zawr ang a, helai kan Assistant General Secretary in hun a rawn hman zawh hian ka rawn ding chhuak leng a, sunna hunah hian chumi zawhah chuan kan program pangaiin a kal thlang a, ka rawn ding chhuak nawn lo vang a, tunah chuan kan General Secretary inhmelhriattirna nei turin kan sawm ang e. Pu Chairman, ka lawm e. Zirlaite ni 2025 leh MZP kum sawmkawtlin lawmna hmang tura rawn kal zawng zawng te a hmasain MZP General Headquarters hmingin chibai kan buk cheu ni. Vawiinah hian mi pawimawh tak tak a hming hmer pawha kan hriat chen loh rawn kal mi pawimawh tak takin awm tih kan hria. Vawiin ni program a tawp thlenga min awmpui turin kan han ngen nghal bawk cheu ni. Vawiinah hian introduction inhmelhriat tirna Kan han nei zar zar anga MZP General Headquarters OB ni lai te te extended ni lai te pawh hmelhriat lo tam tak an lawm anga hetlaia vawiina kan President chhuak ta te leh an chhung te pawh in hmelhriat tirna hun kan nei anga chungtiang chuan vawiin hun kan hmang dawn a ni. Inhmelhriattirna MZP General Headquarters OB kan President Doctor Sheila Remruata stage ah lo ding chhuak sela aw kut kan veng zel dawn e. Ka vawiina kan Chairman leh kan Vice President ni bawk Pu Sanghmingthanga Sheila Hmingsanga General Secretary ka ni a, kan Assistant General Secretary Pu Lalentlinga. Kan Treasurer Pu Rothanliana, kan Finance Secretary Pu Nangsawmthanga, aw thlalak ho na hun kan han nei lawk ang a. Aw, tuna rawn ding chhuak te kha tuna OB 20 25 atanga 20 27 term OB nihna chelh mek tu te kan ni. MZP chhungkua kan extended OB te an thut hmunah lo ding mai se. Aw, hnung lamah leh het lamah kan executive committee member Kan adviser te an rawn Pu Sil Rokhuma a ni kan ex president ni bawk a nia. Pu F Lalnienga kan ex vice president a ni. Pu Doctor Vanlalremruata Tawnsawn. Vawiina thupui min sawisak tu tur a ni a, Pu Peter Lalzawmliana, an ni te hi kan adviser, vawiina min rawn telpui theitute an ni a. E, kan ex-president, aw, tuna a chhuak hlim hlawl kan han hmaih palh a, Pu H Lalthianghlima, a mi hriatthiamna kan ngen nghal e. Aw, kan thupui sawitute leh kan adviser te an ni nghal vek a, kan indintir tawh lo mai ang a. Hnampual hruaitu rawn kal ang ang te kan han indintir ve leng a, a rawn kal kan hmel kan hriat chian Mara Student Organization lam atanga rawn kal te an thut hmun atang lo ding ila. Mizoram Bawm Student Association lam atanga rawn kal te. Aw saw lai saw pathum an rawn kal a ni. Lai Student Association lam atanga rawn kal te. MPZP Pangzir Lai Pawl aw an awm remchang lo nia nge. Ranglong Student Union an awm lo ania nge. Siamsin Pawl Pi Aw, an rawn kal lo nia nge. Chuan College SU Leader kan han ti leng a, Government Jethankima College leh Aizawl West College Vice ve ve an rawn kalin ka hria, an thut hmunah rawn ding se, an lo ding se, midang an rawn kalpui te pawh rawn ding lo ding nghal mai se an thut hmunah a tha nge, College SU Leader. Aw, aw midang pawh rawn tel tura rawn insawi an awm nual a, kan hun tan Kan tan hun an rawn la tel hman lo ania nge. Vawiina kan sawm bik mi pawimawh tak tak te, kan President lo ni tawh te, an an chhungte rawn kal an awm nual bawk a. MZP founder leh President hmasa ber Pu R Buchhawna chhungte rawn kal remchang an thut hmunah lo ding ila. Kut ring takin lo beng zel ang a, a fanu te pathum leh a fapa a fate pali an rawn kal a ni. Pu Hrawva aw Pu Kelian Tlinga aw ex-MLA Pu Hrawva hi kum 1946 atanga kum 1947 chhunga President a ni. Pu Khawtinkhuma. Pu Khawtinkhuma te chhung an awm remchang a lo nia nge. Pu Zairem, Pu Zairema. Aw. Ani hi kum 1948 atanga 1950 chhunga kan President a ni. Pu Lalsiama. Aw. 1950 atanga 1951 chhunga kan President a ni. Pu Sangliana te chhung. Pu Sih Sangliana te chhung an awm remchang lo aniang e. Pu KC Lalvunga te chhung. Pu J Malsawma, Pu HK Bawichhuaka, Pu Pu H Raltawna, Pu Romawia, aw Pu Romawia te chhung an rawn kal thei a. Pu Romawia hi kum sangkhat zakua 62 atanga sangkhat zakua 64 chhunga kan President a ni. Pu Rozinga, aw Pu Rozinga te chhung kum sangkhat zakua 64 atanga sangkhat zakua 64 chhunga kan President a ni. Pu Elpa chhunga te chhung aw ani hi Rukua atanga 70 chhunga kan President a ni. Pu Pu J Lalduama sangkhat zakua 70 atanga sangkhat zakua 71 chhunga kan President a ni. Pu RL Thanzawna te chhung Pu RL Thanzawna Pu Zo Liana Rawite an rawn kan aw a nupui leh fanu ani hi kum sangkhat zakua 72 atanga sarih thum chhunga kan President a ni. Pu Lalnuntluanga te chhung Pu Lalnuntluanga sarih thum atanga sarih nga chhunga kan President a ni a, an rawn kal remchang thei lo nia nge Pu Lalhrima Sailo sarih ruk atanga sarih sarih Pu JV Hluna vawiina Aw, a thut hmunah lo ding se. Ani hi sangkhat zakua 77 atanga sarih riat chhunga kan President a ni a. Ani hi MZP President tuna a dam lai zingah chuan senior ber a ni. Vawiinah President lo ni tawh te aiin aiawhin thusawina hun a nei dawn bawk a ni. Pu TC Kapmawia te chhung. Pu Rochhunga Ralte chhungte. Pu Zokai Liana Khiangte chhungte aw ani hi kum sangkhat zakua 82 atanga kum sangkhat zakua 84 chhunga kan President a ni a, mahni lawk khan chatuan ram min pansan a, vawiina sunna hun tawi kan hmang dawn a ni. Pu Lalhmingliana sangkhat zakua 84 atanga riat ruk chhunga kan President a ni a, ani hi Pu JV Hluna dawtah chuan a damlai zinga senior ber dawttu a ni. Pu BC Biakngura ani hi damdawiin a awm mek a, aw a nupui te an rawn kal a, ani hi tlemin a serious deuh a, vawiin a rawn kal khawm te pawhin kan hre dawn nia. Pu Ef Lalchhawnkima a ni hi kum sangkhat zakua 89 atanga kua thum chhunga kan President a ni a, an chhungte rawn kal remchang kan awm lo a nia nge. Pu Lalmuanpuia Punte a rawn kal lo aw. Sangkhat zakua 93 hnu lam hi chu a rawn kal a te kan han indintir mawlh mawlh mai anga Pu Ke Pu Ke Vanlal, Pu Lalruatkima a rawn kal lo a, Pu Ke Vanlalvena a rawn kal lo a, Pu Lalmuanpuia Punte pawh a rawn kal thei remchang lo a, Pu Ar Vanlalvena kum sangkhat zakua 95 atanga kua ruk chhunga kan President a ni. Pu Lalchhandama Ralte a rawn kal thei remchang lo a, Pu Si Lalrokhuma dintir nawn leh ila 23 atanga 25 chhunga kan President a ni. Pu PC Laltlansanga Aw a ni hi kum 20 kum 25 atanga 27 chhunga kan President a ni. Pu Si Lalhmachhuana a rawn e aw a rawn thleng tawh a. A ni kum 27 atanga 24 chhunga kan President a ni. Pu VL Cross hneh zauh a a rawn kal remchang thei lo a nih hmel. Pu James Thang Hmingmawia a rawn kal thei remchang lo a, Pu Lalhmachhuana, Pu Lalsangzuala Ngente, Pu L Ramdinliana Renthlei, Pu B Vanlaltana te chhung aw. Ani hi kum 2019 atanga 2021 chhunga kan President a ni. Pu Lalnunmawia Pautu a rawn kal thei lo a, Pu H Lalthianghlima kan advisor ni mek bawk han ding nawn ve leh reh reh se, tuna a chhuak thar hlim ber a ni kan President ah chuan. Aw tikhan kan hruaitu hlui OB President ni lo rawn kal thei remchang Pu KC a leh Pu David a ten thut hmunah kan hriat theih chin rawn lo ding se. Aw aw Pu e aw. Aw, Pu Esa leh Pu Petera han thut hmunah lo ding ve leh bawk se la. Aw, hetah Pu Valtea a awm bawk a. Aw, Pu Zairemthanga a thut hmunah lo ding ve leh bawk se la. Umm, khati chin kha. Aw, Pu Thangchhuanliana. Aw, kan in. Aw. Aw, Pu Andrew-a, kan ex-Vice President. Aw, chhuak lawk a niang. Nia, inhmelhriat tirna kan neih dawn hian pawn lamah in registration, registration han ti ila, chumi hmang chuan inhmelhriat tirna han nei ila kan han tia, min rawn pe lut hman chiah lo a, rawn kal tlai te, a rawn kal rem, a hun taka rawn kal remchang lo te an awm vangin chumi zul zui chuan kan han ti ta lo a, in mihriat thiamna kan ngen a, vawiina kan programme hi Pu Sial Ruala, Ex-General Secretary bakah hruaitu hlui midang sangkhat zakua sawmkua pathum hmalam zawng a President pawh ni lo, hruaitu lo ni tawh hrim hrim te sawmna kan thawn chhuak vek a, Pu Sial Ruala hian ziak thlapin phatna a rawn siam a, chuti chu mi lo pawh kan Ex-General Secretary leh OB dang te pawn phatna an rawn siam nual a. Khati zawng kha kan inhmelhriattirna neih theih chu ni se, vawiina zirlaite ni puala kan hruaitu hlui rawn kal zawng zawng te leh an chhungte rawn kal zawng zawng te chibai kan buk thar nawn leh cheu a, he pawl tana in thahnem lo ngaih tawhna te, theihtawp in lo chhuah tawhna te kan hre reng a, vawiina hruaitu thar te hi a thiam ber leh fel ber kan ni lo a, Nangni hona hnuaiah vawiina hruaitu a la dam lai te ngei pawh kan office ah rawn leng lut a, min fuih thar a, he pawl tana in in lo tawn tawh te leh in thil hriat ang te min fuih thar na huna hun atana vawiin ni te pawh min hman sak turin kan ngen mawlh mawlh cheu ni. Ka tih zawng kha ka hun hman theih ni rawh se, ka lawm e. Pu Chairman, Pu Sanghmingthanga, MZP General Headquarters a kan Vice President te, Tin, MZP-a General Headquarters chhungkua ka thawhpui te, kan President hlui te, hruaitu hlui te, tin vawiinnia MZP hruaitu hlui chhung leh khat lo kal khawm zawng zawng te, a hmasain MZP General Headquarters hmingin chibai kan buk cheu a, MZP kum sawmkaw tlinna chibai kan buk cheu a ni e. Hei vawiinniah hian President hlui eng emaw zat ka hman awm a, a zam awm duh khawp mai a President ning a thu han sawi pawh. Mahniah khan kum sawmkua kan tlin lawmna atan hian MZP in tawhkhawmpui nen hianin ti ho ila tha ang em tih kan rel ho a chumi tum chuan kan President hlui pahnih an awm bawk a, chair nih pawh kha a inthlahrun awm khawp mai a thil han tih kha. Vawiinniah phei chuan heti zat mai kan President hlui te, kan hruaitu hlui te in han awm a, a zamawm duh khup mai a, amaherawh chu kan mawhphurhna te kan hlen thei turah ngai ila a tha awm e. Kan hruaitu hlui ten he pawl hi rinawm tak leh zahawm tak an lo hruai tawhna avangin vawiinniah hian kum sawmkua kan lo thleng ta a, hruaitu hlui lo ni tawh zawng zawng te Thinlung takin inchungah lawmthu kan sawi nawn mawlh mawlh a, Vawiinniah hian zahna chibai kan buk nawn leh cheu a ni. Vawiinnia MZP hruaitu ni lai mek te hi kan van nei khawp mai a, kum sawmkuana hruaitu kan ni hi kan van nei leh zualna a ni a. Vawiinniah hian hun hlimawm tak kan hman mek laiin kan hruaitu hlui chatuan ram min pansan ta te kan hre reng a, vawiinniah hian thinlung takin an chhung leh khat te kan tawrhpui a, a bik takin hei MZP a kan inhman hnuah kan President Pu Tana kan tih te, tin mi chi hrang hrang Pu Chhawnkima tih te, tin mahni lawkah Pu Zokailiana te kan han chan a, keimah pawhin kan hriat ve chin a, MZP tan an thawhna te hi hriat reng tlak a ni a, vawiin hian kan hre reng a ni tih lai kha kan sawi duh a. MZP hi October ni 27 sangkhat zakua 35 din tan niin kan sawi thin a, amaherawh chu kum sangkhat zakua 24 khan Lusai Students Association tih din a ni a, Mizo leh Vai chanchinbu ah tiang hian thuziak kan hmu a, tichuan engpawh lo ni se i han bei phawt mai teh ang tiin Lusai Student Association hi din kan lo tum ta a. Tun October thla khan Calcutta, Guwahati, Shillong-ah rorelna inkhawm kan nei a, tah chuan Buchhawna hi General Secretary leh. Treasurer temporary ah ni se kan ti tlang a tiin chu pawl tiin thuziak kan hmu a. Chu pawl chu kal chhunzawm zel loin a tawp leh ta mai niin a hriat a. Tichuan October sangkhat zakua 35 ah khan Shillong ah MZP hi din thar leh a ni a. Headquarters ah Aizawl an hmang a, General Secretary tan Pu Rinsanga, Pu Sangliana a ni a. Record pawimawh tih bo a nih avangin a din ni tak hi chiang takin hriat ni lo mah se October ni 27, 1935 hi MZP din tan ni atan pawm a ni ta a ni. Indopui pahnihna avangin kum nga lai mai chu MZP a chawl a, kum 1947 khan chhunzawm thar leh a ni a. Amaherawh chu Paul kha a chak vak lo a ni maithei, kum 1959 ah siam thar leh a ni tih kan hre thei a. Tluang takin a kal chho zel a, amaherawh chu rambuai a lo nih khan kan hruaituten kan ramna zalenna awm theihna tan theihpatawpin hma an la a. MZP chu ban a ni a, kum 1986 ah sorkarin dan pawna a hnawlna chu hlip mah se MZP chu a chak lo chho tial tial a. Headquarters a chak lo avangin kum 1968 ah chuan MZP Headquarters a awm ta lo tiin Shillong chu MZP Joint Headquarters ah siamin hruaitute an inthlang a. Amaherawhchu zirlai pawl hrang hrang lo dingin chung zirlai pawl hrang hrang te chuan mahni pawl theuh thiatin MZP ah hnam pual te nen inziak lutin August ni 14 1993 atangin Mizo zirlai pawl din an rel thu a, Constitution thar siamin hruaitu thar thlang nghal thei turin India ram chunga Zo hnahthlak zirlai zawng zawng ten September ni 29 leh ni 30 1993 khan General Assembly kan nei a, chuta tang chuan MZP hi tluang takin a lo kal chho ta a ni. MZP in kum 90 hun kal tawh khan ram leh hnam leh zirlai te tan hnathawh chhuan awm tak tak a nia. Vawiin nih hian kan sawi vek seng loin a rinawm a, amaherawh chu tlem zawng han highlight tel kan duh a. Kum 1938 khan MZP chanchinbu tih chu a ni a, chung lai chuan Mizo zirlai pawl ni loin Lusai Student Association tih a nih vangin chanchinbu hmingah pawh LSA chanchinbu tih a ni a. Kum 1946 ah LSA tih chu Mizo zirlai pawl tia thlak a nih tak atangin LSA chanchinbu tih pawh chu MZP chanchinbu tia thlak a ni a. Kum 1970 chho khan MZP chanchinbu tawp lamah hian yma chanchin a bet thin a. Chung hun lai chuan a latu pawh subscriber pawh mi 3000 atanga 4000 vel an awm niin hriat a ni a. A hun lai chuan Kristian tlangau tih loah chuan Mizorama chanchinbu darh zau ber a ni. Kum 1959 ram Mautam khan Mizo zirlaite tan Assam sorkar hnuaiah MZP hian Special Scholarship dilin theihpatawpin hma a lo la thin a. Tin, kum 1954 hian hla kutpui kan tih MZP changrel a sual ngai lo tih lo chhuahna hla kutpuia kha neih a ni. Tin, kum 1973 ah MZP ten chapchar kut hman kan rawt a, Kohhran hruaitu ten Kristian kan nih hma thil a nih avangin nasa takin do dal mah se, MZP chuan theihpatawpin hma a la a, kum 1973 atang khan chapchar kut hi MZP hmalakna in hman chho leh a ni. Kum 1979 ah MZP chuan kan rema kan rama remna leh muanna a awm theihna tur atan India sorkar hnenah Memorandum for Peace a theh lut a, chu chuan kum 1986 a remna leh muanna kan neih theihna tur atan kawng nasa takin a su a ni. Sawi tak ang khan 1986 ah Mizoramah remna leh muanna a awm a, chuta tan chuan MZP te hnathawh hrang hrang vawinia hian kan u te pawhin sawi tur tam tak in hria in ka ring a. MZP President ni rei lo ber kan neih kum lai te pawh kha a ni a, an chaw ei khawm te pawh an man a, chutiang chuan President te pawh kha ni khat lek lek ni te pawh kha an awm nia sawi te kan hria a nih kha. Amaherawh chu remna leh muanna chungchangah hian Mizoramah inhnialna nasa tak a awm avangin MZP chuan kum 2018 atang khan a huho a remna ni hi hman thain a hria a, kum 2018 atangin remna ni hi vawiin ni thlengin tluang takin kan hmang chhunzawm a ni. Kum 1995 atang khan. Mizo zirlai pawl hian High School Leaving Certificate Exam a Mizo zirlai top ten a tling te chawimawina hun a buatsaih tan a. Kum tun hei he programme a hi Covid boruak a nih lai pawhin chaw loin MZP chuan a hmang thin a ni. Tin, kum sangha chakua 95 January thla khan Chakma foreigners te Mizoram an tam em avangin MZP in quit order a siam a, nasa takin hma a la a. May 1996 ah Aizawl atanga Chawngte thleng Long March te pawh buatsaih a lo ni tawh a ni. Tin, kum 2006 atang khan MZP Rising Day hi zirlai te ni tia hman tan a ni a. Kum 2007 ah Mizoram sorkarin Calendar ah telin zirlai te ni hi kum 2007 atangin kan hmang chho tan a ni. Tin, kum 2010 khan MZP in kum 75 kan tlinna Platinum Jubilee kan lo lawm tawh bawk a. Tin, MZP hian kan pawl thil tum zinga pawimawh em em mai Zofate rorelna pakhat hnuaia kan awm theihna tur te, in unauna tha kan neih theihna tur atan tiin hma a la thin a. Chumi atana pawimawh tak mai chu kum 2012 atang khan Zofest buatsaih a ni a. A hnuhnung ber chu nikum khan West Phailengah neih a ni a. Kum 2012 hian Zofest Lamka-ah buatsaih a ni. Tin, MZP hian tunah hian mahniin building kan nei tawh a, kum 2013 kha an khang hun laia kan Chief Minister Pu Lal Thanhawla chuan kan building, tuna MZP office building kan nei a saw min hawn sak a ni. Kha kha MZP na kan activity lo neih tawh chuan awm tak tak hrang hrang zinga han tarlan duh ka neih kha a ni a, tam kawp anga tarlang vek seng loin ka ring a. Hei kum 90 kan tlinna atan hian MZP in vawinia programme kan han buatsaih a, vawiin ni hi a bul tanna a ni a, a kal zel dawn a kum 90 kan lawmna hi. Souvenir buatsaih kan tum a, chumiah chuan President damlai te pawhin mahni chanchin te kan hun laia kan hmalakna hrang hrang te pawh min ziahsak turin vawinia hian kan sawm duh cheu a, tin chutiangin an chhungte lo awm te pawhin kan chhungte boral tawh te pawh an chanchin hlui pawimawh tak tak nakin zela tangkai tur kha ziak turin vawinia hian kan sawm duh cheu a, tin thlalak hlui hlu tak tak kan la hmuh lo te pawh tam tak a awmin ka ring a, chung te pawh chu min han pe khawm zel turin vawinia hian kan sawm duh cheu a ni. Vawinia hian thil tam tak sawina hun a nih loh rualin point thum pawimawh tak tak sawi ka duh a. MZP hi hrechiang si loin mi tam takin tunlai tawng takin troll kan hlawh khawp mai a. MZP office a vawikhat mah pawh la kal lo te, MZP constitution vawikhat mah la chhiar lo ten kan thil tih a MZP in an huang lo an nawr a ni tih te nasa takin tunlaiah phei chuan social media ah min bei thin a. Hetiang anga MZP min beitute hi ngun taka chhut hian sorkar hna a dik lo taka lut te, an chhung leh khat MZP ten kan ban tir avanga MZP haw ta em em te, hnam dang sumdawng mawng zawmpuia chutiang anga hlawkna lo tel ve te leh an chhung leh khat te an ni duh khawp mai tih hi vawinia hian ka sawi duh. Tin MZP hre chiang lo a, nasa taka min beitute hian kan office ah lo leng ula, min rawn zawt chiang ula, min rawn kawm chiang ula, chutiang tur chuan vawinia hian ka sawm duh che u. MZP hi eng nge nih tih hi pawn lam atanga en loin a chhungah min lo en ve turin ka sawm duh che u a ni. MZP hi zirlai pawl a nih angin zirna kan ngaih pawimawh tur a nih rualin Nationalism kan buaipui loh chuan MZP hi engtikah mah a sang ngai lo a ni. Zirna leh nationalism hi Mizo zirlai pawl innghahna a lungphum a ni a, rualkhai taka a kal zel theihna tur atan theihpatawpa hmalak tul hle a ni. Kum 90 kan hman mek lai hian MZP hi engtiangin nge kal zel ang? Zirlaite leh thalaite engtiangin nge kan inhman chhunzawm ang? Kan pawl inawp dan te, sum leh pai kan enkawl dan te, kan inthlan dan te leh a kaihhnawih zawng zawng thei en chian a ngai tawh em? Chumi ni vang chuan MZP kum 90 a lo tlin hian kan hma lam huna past glory a lo neih tawh te, Chhuang tak leh zah tak chungin kan hma lam hun atan kan hmathlir MZP hmathlir engtin nge ni ang? Kum za hi engtiangin nge MZP in kan thlen thei ang? Chung hunah chuan pawl zahawm tak leh ropui tak a nihna hi a chhawm nun zel theihna tur atan vawinia hian hmathlir min neihpui a, ngaihtuahna min neihpui turin kan u zahawm tak tak te tin kan chhung leh khat MZP duhsaktute zawng zawng kan sawm duh cheu a ni. Tin point pakhat kan sawi leh duh chu MZP hi political party tel lo zirlai pawl pawl thianghlim tak a nih avangin vawinia hian a sawina hun niin ka hria. Kan u te MZP atanga chhuak tawh te, political party a inhmang leh inhmang lo te pawh MZP election ah hian pawl kan hmangaih anih chuan thuk taka inrawlh tawh lo turin ka ngen duh cheu a ni. MZP inthlan kan nei zo chiah September thla khan he pawl zahawmna te, he pawl thianghlim tak a nihna te tihbawrh ban hlauhawm khawpin election ah thianghlim lo taka inbeihna a awm a. Chumi a nih avang chuan MZP hmangaihtute chuan kan pawl hi inthlanah chuan keimahniina kan inthlan ang hian min en ve mai ula, a bakah chuan kan ute hi in hnenah thurawn kan rawn la ang, in hnenah mamawh kan rawn thlen ang, chutiang tur chuan vawiinniah hian ka ngen duh cheu a. MZP-ah hian election ka chuh tawh dawn lo. Amaherawh chu pawl election thianghlim tak kan neih theihna tur atan hruaitu ka nihna angin he pawl zahawm taka a kal zel theihna tur atan kan zavai hian mawhphurhna kan nei a ka hriat avangin vawiinni kum sawmkua kan tlinna niah hian kan ute khawngaih takin MZP election-ah thianghlim taka kan inthlan theihna tur atan min venpui turin ka sawm duh cheu a ni. Tin, a tawpna berah chuan MZP pisa kan nei kan tih tawh kha kan ute a neitu in nia, MZP neitu in ni a, in hnathawh avangin MZP hi tuna mawi a ni. Chumi ni avang chuan in pisa, in office ah hian rawn lawi lut leh ula, min rawn tlawh chhuak leh ula, neitu rawn ni leh rawh u tiin vawiinniah hian ka sawm duh cheu a. In titi kan ngaihthlak hian ram leh hnam hmangaihna kawngah te, pawl history kan hriatna kawngah te thil pawimawh tak a nih avangin kan office-ah kan pisa hian neitu thinlung tak pu a rawn leng lut a, rawn lawi lut leh turin ka sawm duh cheu a ni. Kum naupang deuh kan lo ni a, kan lo hre tawh lo cheu a nih pawhin Mahni in a luh chuan naupangin min lo hre lo a nih pawhin insawi mai tur a ni a, kan lo welcome em em ang che u. Chutiang tur chuan kan ute vawiinniah hian thinlung takin ka sawm nawn leh deuh che u a ni. Thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a, keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk a ni tih kan hmu a. Ram leh hnam zirlaite tan kan thawhna kawngah hian Kan thiamna te, kan finna te, kan theihna te hi engmah a ni lo. Pathian hriatna leh Pathian rawn chunga kan kal a nih loh chuan hma kan sawn ngai dawn lo a. Kum sawmkua MZP min hruai tawhtu hian kum zah min hruai thleng ngei ang. Keimahni chakna te theihna ni loin Pathian chakna innghat chungin MZP tha zawk, chak zawk leh huaisen zawk kan neih theihna atan Vawinia lo kal khawm zawng zawng te, kan thu leh hla ngaithlatu te thinlung takin ka sawm duh cheu a ni. MZP kum sawmkua kan tlinna atan hian vawiin nia chawhnu lamah hun hlimawm tak kan hmang thei tura kan ngai session hnihna chutiangah pawh chuan vawinia awm zawng zawng te min rawn telpui ula, tlai lamah kum sawmkaw tlin lawmna Chaw ruai kil ho tur tui hnai tak kan nei dawn niin kan hria kan office lamah te chung ang te pawh chu min kilpui turin kan sawm duh cheu a ni. MZP kan thupui chu tanrual hi chakna a nih avangin kan zavaiin tangrual ila MZP zahawm tak kan nei theihna tur atan vawiinniah hian theihpui atan kan sawm tak meuh meuh cheu a ni e. MZP vul zel rawh se ka lawm e. Hello aw a hmasain MZP kan hruaitu thlan thar te kan chairman kan president MZP OB te leh vawiina he hun hmang tura lo kal zawng zawng te a hmasain chibai ka buk cheu a MZP hruaitu te. Hian zai turin min lo sawm fo mai a, ka lawm em em a. Vawiinah pawh hian ka lawm em em a ni. MZP thupui chanrual hi chakna tih a ni a, MZP hla chanrual hi chakna tih hla inbul kan chan ang e. Aw Pu Chairman leh Vawinia kan senior zawm tak tak te ih MZP kum sawmkua a tlinlawmna a rawn kal te zavaiin chibai kan bu hmasa ve duh cheu a. Vawiin hi kan nalh lo bik khawp mai a, amaherawh chu MZP kum sawmkaw tlinlawmna t-shirt kan siam a, chumi chu ih OBI awhin ka rawn ha te pawh ti ila a dik turah ngai ang. Ih nichinah khanin kan General Secretary khanin introduction a rawn pe tawh a, amaherawh chu nichinna la thleng hman lo kan SU leaders te leh ih kan President chhuak tawh bik te kha ih ka rawn tintir zawk cheu ang a, a hmasa berah Pu Lalmuanpuia Punte kan ex-President kha min lo dinsak sel a, chuanin ih Pu VL Cross hneh zova min lo dinsak ve leh sel a. Chuan Pu Lalhmachhuana Pawnggu a aw a lawm awm e. Tichuanin kan SU leaders te nichina kan dintir hman loh te kha khawngaihin kan thut hmunah lo ding ila. Aw Johnson Vice te Polytechnic Vice te aw a lawm nan thut lo beng ila. Umm a bak kha chu rawn thleng thar kan awm tho na chungin indintir tawh lo mai ila ih a tha awm e. Tichuan inchawi chawimawina kan President chhuak tawh te chawimawina hun ih kan lo nei dawn ang a. A indawt dan ang hianin ka rawn ti mai ang a, Sangha zakua 35 atangin i vawiin a rawn kal remchang lo te pawh kan awm a nih pawn ka rawn lam tho tho dawn a, chu chu hun tlemin kan lo rei la rei deuh a nih pawn in mi hriatthiamna kan dil nghal duh a ni. Kan President Doctor Sila Remruata kha helaiah hian rawn chhuak chho sela. Pu Ar Buchhawna a chhungte rawn kal kan awm em le? Hei Pu Ar Buchhawna a chhungte i rawn kal kan awm chuanin kan vaiin a aiawh rawn kal kan awm chuan kan vaiin rawn din chhuah tur a ni. Pakhat khan i citation momento hi a dawng mai ang a, amaherawh chu kan vai khan rawn din chhuah hrim hrim tur a ni. Kan tan chuan vawinia kan program i kan thlalak te leh i Vawinia chawimawiin hun kan hman hi history ropui tak a ni dawn a, chuvang chuanin aw. Kan lawm e. Pu Hrawva a chhungte aw a fapa a rawn kal a. Pu Khawtin Khuma a chhungte rawn kal kan awm em aw Pu Khawtin Khuma kan awm loh chuanin Pu Zairema Reverend Zairema a chhungte kan vai khan aw. Kan lawm e. Kan President Doctor Sila Rambuata chungah kan lawm a. Tichuan kan advisor te atangin Pu F Lalnienga kha rawn chhuak ve leh sela ih ani hianin min hlan sak chhunzawm dawn a ni. Pu Lalsiama te chhung Lalsiama aw. Pu Sangliana te chhung rawn kal kan awm em? Pu Sangliana. Kan awm lo a nih chuan Pu KC Lalvunga, Pu J Malsawma, Pu HK Bawichhuaka chhungte rawn kal kan awm em? Kan awm loh chuan Pu H Raltawna, Pu Romawia chhungte Pu Romawia. Kan lawm e. Kan advisor Pu F Lalni Enga chungah kan lawm e. Kan advisor Pu C Lalrokhuma rawn min lo hlan sak ve sela. Pu Rozinga chhungte Pu Rozinga Sangha zakua 64 atanga Sangha zakua 69 a kan President a ni Pu Rozinga. Pu Elpa chhunga chhungte lo inring leh ila hemi zawh hian Pu Elpa chhunga. Pu J Lalduhawma chhungte ka lo inring leh nghal dawn nia Pu J Lalduhawma. Pu J Lalduhawma chhungte aw. Kan lawm e. Kan adviser Pu Sil Rokhuma chungah kan lawm a. Pu Peter Lalzawmliana kan adviser kha rawn chhuak ve leh sela, ani hian min hlan chhunzawm sak dawn a ni. Pu RL Thanzawna a chhungte rawn kal kan awm em? Pu RL Thanzawna kan awm lo a nih chuan Pu Zoliana Rawihte. Pu Zoliana Rawihte hi Sangha Zakua 72 atanga Sangha Zakua 73 a kan President a ni. Pu Lalnuntluanga a chhungte rawn kal kan awm em? Pu Lalnuntluanga kan awm lo nih chuanin Pu Lalhrima Sailo. Pu JV Hluna Pu JV Hluna a ni hi Sangha Zakua 77 atanga Sangha Zakua 78 chhunga kan President a ni. Pu TC Kap Kap Mawia a chhungte, Pu Rochunga Ralte, Rochunga, aw an lo ziak sual palh a ni, Pu Rochunga Ralte, Pu Zokailiana Khiangte a chhungte. Kan lawm e. Kan adviser Pu Peter Lalzawmliana chungah kan lawm e. Kan adviser Pu H Lalthianghlima rawn chhuak ve leh sela ni hian min hlan chhunzawm sak ang a. Pu Lalhmingliana. Pu Lalhmingliana hi 1984 atanga 1986 a MZP kan President a ni. Kan lawm e. Pu BC Biakngura a chhungte aw Pu BC Biakngura. Kan lawm e. Kan adviser Pu HL Thianghlima chungah kan lawm a. Kan adviser Doctor Vanlalramruata Tonson kha min hlan chhunzawm sak turin kan lo sawm ve leh ang a. Pu F Lalchhawnkima Pu F Lalchhawnkima chhungte rawn kal kan awm loh chuan Pu Lalmuanpuia Punte Pu Lalmuanpuia Punte hi 1993 atanga 1997 a MZP kan President a ni. Pu K Vanlalvena, Pu Lalruatkima, Pu R Vanlalvena. Kan adviser Doctor Vanlalremruata Tonson chungah lawmthu kan sawi a. Kan Vice President a rawn ding chhuak ve leh sela, ani hian min hlan chhunzawm sak sela. Pu Lalchhandama Ralte a rawn kal loh pawn rawn lam chhuah hrim hrim kha kan duh a, ani hi 21 atanga 23 a kan President a ni a, Pu Si Lalrokhuma ani hi 23 atanga 25 a kan President a ni a, tunah hianin MZP General Headquarters a kan Adviser a ni mek bawk a ni. Pu PC Laltlansanga Pu PC Laltlansanga hi 25 atanga 27 chhunga kan President a ni. Pu Sanghmingthanga chungah lawmthu kan sawi a, kan General Secretary kha rawn ding chhuak ve leh sela, ani hian min hlan chhunzawm sak sela. Pu Si Lalhmachhuana. Sanghnih pasarih atanga 2009 a kan President. Pu VL Cross hneh zova 2009 atanga 2011 a kan President a ni. Kan General Secretary chungah lawmthu kan sawi a, kan Treasurer kha rawn ding chhuak ve leh sela a ni hian min hlan chhunzawm sak sela. Pu James Thanghmingmawia 2001, 2011 atanga 2013 a kan President a ni a, a aiawh rawn kal kan awm loh chuan Pu Lalhmachhuana Puangua 2013 atanga 2015 a kan President a ni. Pu Lalsangzuala, Pu Sangzuala Ngente aiawh rawn kal kan awm loh chuan Pu El Ramdinliana Renthlei, Pu B Vanlaltana a chhungte, Pu B Vanlaltana 2019 atanga 2021 chhunga kan President a ni. Aw, kan Treasurer Pu Rothanliana chungah lawmthu kan sawi a. Kan Finance Secretary vawiina kan hunserh hmangtu ni bawk Pu Nangsawmthanga Pu Sawmte kha rawn ding chhuak ve leh sela. Pu Lalnunmawia Pautu 2021 atanga 23 chhunga kan President a ni a, Pu H Lalthianghlima 2023 atanga 2025 chhunga kan President a ni. Khati zawng kha vawiina President lo ni tawh te chawimawina hun ka rawn hman theih chu ni e, ka lawm e. Kan Assistant General Secretary chungah kan lawm e. Tunah chuan kan President hlui Pu Zokailiana Khiangte suanna hun kan nei ang a. A boral ni khan kan President te Pawl thil avangin Manipur lamah an zin a, kei tak kei kei hi mi inthlahrung mi ka nih avangin tawngkam nih khat tala thusawi tur khan min han chah a, amaherawhchu kan adviser Pu Ni Engan a sawi a, Pu Muanpuian a sawi bawk a, keini tlema la naupang deuh kan nih avangin ka sawi ta lo a, kan President hlui Puangua ten tawngkam hnih khat tal te chuan han sawi ve ula tha sin leh aw an ti a, amaherawhchu khami ni khan thu kan sawi ta lo a, MZPOB ni lai te aiawhin amaherawhchu vawinia Pu Zokai hi kan ui em em a, Pawl tan pawh hian a inphal a, MZP in tawhkhawmpui kan neih lai te pawh khan sum thawh hmasa tu ber a ni zel a, vawiinniah tun vawiinni thlengin kum sawmkuana tlin lawmnaah pawh MZP in tawhkhawmpui kan nei leh dawn a, chungah te chuan pawisa thawh hmasa tu a ni tih kha kan sawi lang tel hrim hrim ang a. Min kalsan ta mai hi MZP chuan kan ui hle a ni tih kha min lo hriatsak turin kan ngen duh cheu a. Pu Zokaia hi sangkhat zakua 81 chu riat hniha 84 kuma kan President a ni a. Ani hi tawngkam thiam deuh chuan amah hrechiangtu leh tawngkam thiam deuh chuan han sawi se chuan a Tawngkam thiam takin an sawi turah ngai ila, marawh chu vawinia sun kan han sun kan ngai ta hi pawi kan ti hle a ni tih kha thukam hnih khat tein kan sawi ang e. Kan zavaiin kan ding ang a, minute khat ngawi rengin kan ding ang a, chu chu a tan hun kan hman theih ni mai teh se, ding ang u. Le, i lo thu ang u le. Tikhan kan thupui lampangah kan program angin kan kal chhunzawm zel ang a. Kan thupui sawi turin Doctor Vanlalremruata Tunsawn kan sawm ang a. Chumhi hnuah ka rawn ding chhuak tawh lo vang a, thusawi na in a chhunzawm ve leng a. Doctor JV Hluna kan ex-president Sangkhazakua sawmkua Sangkhazakua 77 atanga 78 in hun min hman sak ang a. Chumi zuah a duh apiang tan minute nga hun kan hawng ang a, lawmthu sawina Pu Rothenliana tikhan kan program a kal dan pangaiin kan chhunzawm dawn nia. Tunah chuan kan advisor thupui sawi turin Doctor Vanlalremruata Tunsawn kan sawm ang e. Pu Chairman leh MZP a thawhpuite tin hruaitu hlui zahawm tak tak te leh an chhungte hmasain chibai ka buk cheu a. Vawiina MZP hmathlir sawi tur hian insit chu na viau a, chutih rual chuan a tul anih chuan kan sawi a ni mai ang chu tih ngaihdan te chu kan nei ve bawk a. Ngailo chu tunlai hi ka tluang lo khawp mai a, tukinah pawh hei kan ziah nawk nawk te pawh kan print dawn a, printer kha lo chiang lo tikhan buai lutukin kan tlan chhuak leh lawp lawp a, phone ah ka rawn keng ta ringawt a, chutiang vel chu ka nia engmaw phuai luai deuhah pawh min hriat thiamna ka dil hmasa ni sela. MZP hmathlir han sawi dawn hian MZP hmathlir chu pawl thil tum te constitution ah te awm a bai tin pawl reng reng in constitution loh pawn bai law te an nei a chuta awm tur awm tak te pawh chu ni mai thei a tin pawl hmathlir sawi tur te chu pawl hruai tur ni mek te ni awm tak te pawh ni mai thei a chuvang chuan ka rilrua sawi tura min han tih tak a ka rilrua rawn awm danah chuan MZP nih phungah hian MZP ah MZP hmathlir nia lang hi eng nge ni? MZP hian eng nge a nger lam, eng nge a hawi lam nia lang? Hun lo kal zel turah engtin nge MZP hi a kal zel dawn ni awm a lang tih lai hi rawn sawi tai la a tha ber awmin ka ring ta chutiang deuh chuan ka rawn inbuatsaih a. Tin, a hmasa kan sawi duah chu MZP hmathlir kan tih hrim hrim hian Tunlaiin mi thenkhatin zirlai pawl chuan zirna buaipui rawh se hi an ti thin a. Nia, zirlai pawl hian zirna hian buaipui vak thin em tih te pawh hi ngaihtuah theih tak hi a nia. Zirlai movement kan hre teuh a, zirlai movement hi a then chu institution atang ten a lo intan a, university atang ten. Mahse, tam tak hi chu zirlai welfare pawh a ni chuang lo va. Zirna chungchang pawh a ni chuang lo a, academic debate te, ramina economic problem a tawh te, political issue a tawh te atang ten a ni ta. Zirlai pawl reng reng hmathlir hi zirna ni lovin zirna ai mah chuan ram leh hnam hmasawnna, hnam himna hi ni thin a. Chuvang chuan MZP hmathlir pawh MZP hi Zirlai pawl pawh ni mah sela, a hmathlir hi hnam, ram, hmasawnna hei hi a ni lo thei lo a, chulai chu kan sawi kan sawi lo thei dawn lo a ni. Tin, hei tunah chuan India India ramah kan awm a, India ram state pakhat kan ni ta. Education hi sorkar mawh a ni a, chuvang chuan Education hi sorkar maw a nia, chuvang chuan zirna facilitator hi chu zirlai pawl tih ber tur a ni chiam tih thleng pawn a ngaihtuah thei a, chutih rual chuan zir zirna kawngah te zirna kawng hmasawnna turah te chuan zirlai pawl chu a ral bang thei hauh lo ang tih chu a chiang reng a, chutih chu chulai kan sawi duh chu mi thenkhatin zirna buaipui rawh se An tih ang ngawt kha zirlai pawl nih phung pawh a ni lem lo va, vawiinah hruaitu hlui zahawm tak tak te, hruaitu hlui te chhungte zahawm tak tak te, hun harsa tak kara mi em an MZP duh mang loh laia lo awi nung hram hram tu te, a ni loh pawn MZP hi pawl tel awm tak pawl tel awm tak nih chak awm tura lo hruaitu te pawn in hre vekin ka ring a, chuvang chuan zirna ringawt hi chu a ni bik lo a ni tih lai hi Kan sawi hmasa kan sawi nih chu. Hei han han sawi han thlir let ila India Independence Movement ah te khan zirlai te leh zirlai pawl te an pawimawh em em a, chu chu India a ni ta, min awp mek tu kan tel ve mekna ang a ni ta. Kan thenawmah Burma a awm a, chu pawh chu chutah pawh an democracy movement ah te an independent movement ah te zirlai pawl tho All Burma Student Union tih te All Burma Student Federation Federation Union tih te a lo pawn 8888 an tia chumi movement zawng zawngah te pawh chuan zirlai an nia. Chuti chiah chutiang chiah chuan Bangladesh ah pawh tuna an buaina student uprising ah pawh zirlai te tho an ni leh a. China han ti la Tiananmen Square tih zawng zawngah zirlai te tho an nia. Kha kha zirna buaipui rawh se tih ringawt chu ni lo, hnam hi ni leh tho tho thin a ni tih lai hi kan sawi duh a ni. Notice ah pawh hian chu tho chu ni ta. Zirlai pawl movement hi notice ah notice pum notice ah zirlai pawl movement kan hria a. Hmun hrang hrang ah chuan zirlai pawl hi institution base te a ni thin a, hnam base hi a ni vak lo a. Amaherawh chu hemi an hnamin a crisis an tawh nasatna hmunah hi chuan zirlai pawl hi chu hnam base te pawh chu ni teh meuh. Amaherawh chu sorkar mumal a awmna ah te khatiang ai chuan zirlai pawl hi institution base hi ni duh khawp mai a. Amaherawh chu chu Burma te kan sawi ta zirlai pawl hi hnam base deuhin a kal a, India pawh All India All India Student Federation tiang chi te chu Chu institution base chu ni chuang lo ta, khatiang khan a awm a. Chuta keimahni hnai vai takah hi chuan North-East India hi institution base aiin hnam base a zirlai pawl tamna leh a movement lenna hi ni ngeiin ka ring a. ASU kan tia, Assam-ah student student movement nasa tak a awm a, APSU kan tia student pawl lian tak chak tak a nia, institution base a ni lo ta. AMSU kan tia hei pawh institution base a ni lo va, KSU kan tia hei pawh hi institution base a ni chuang lo ta a ni. MZP kan tia hei pawh institution base lo hnam base a nia. NSF kan tia. Hei pawh hi hnam base tho, TSF kan tih pawn hnam base tho a nia. Engati nge heti taka hmarchhak India hmarchhakah hian hnam base a, hnam behchhan a zirlai movement hi a awm le tih hi ngaihtuah theih tak pawh a ni awm e. A chhan zawng dawn ila a chhan sawi tur tam tak a awm ang a, zirchian tur tam tak pawh a awm bawk ang a. Maherawh chu thil pakhat kan han sawi lan duh chu khawthlang khawthlang khuan tun hmain nation state an tia hnam behchhanin ram an din a, hnam behchhana ram an din kha an hlawhtling ta, an hnam ina a nghahchhan ram ni lo ram dang kha tikhan an awp belh zel a, an lak belh zel a, chuan an ram va awh belh Behchhan pawn hnam a piang leh tawh zawk ta. Entir nan England atang ten, Spain atang ten leh hmun dang dang atangin khami anmahni nation state a hlawhtling a, tikhan US ah te an va an va pem America te an va pem khawm a. America chuan hnam behchhan ni loin ram behchhan American nation te a lo piang leh ta. Kan sawi tum taka chu khatiang khan hnam kha a insiam thin a ni. A insiam a. Chutah chuan keini hetia nation state lian ta lutuk khan ram an han awp a, an ram pangai an ram behchhan ni lo ram dang an han awp a, colonialism kan tih kha lo chhuak ta. Keini min awp ta, min awp a, an lo kal hma a kan political system ngaihtuah miah loin anmahni remchan dan angin min awp ta a ni. Anmahni remchan dan angin min awp ta. Chuan khatia an han awp a, khawvel ram an insem nasa lutuk kha anmahni leh anmahni an tibuai ta. Chu chu khawvel indopui kan nih kha kan tih kha a lo ni ta. Khawvel indopuiah khan dinhmun mang an thlak lutukin khang ram lian ho kha an awm leh ta. Ani chuan kan ram awp ho hi chhuahsan mai la an ti leh a. Chu chu decolonization kan tih kha a lo ni ta a ni. Chuan decolonization boruakin min nuai tak tak a, keini pawn independent movement te kan han ti ta a. Chutiang chuan kan awm a, chuan independent movement te kan tia kan han eng lo a. Keini pawn kan tia chuan decolonization a lo awm a, chuan decolonization ah khan keini chu ram pathumah then kan han ni phawt a, a a zau ber a, chutah dinhmun inang lo takin kan han awm ta a ni. Dinhmun inang lo takah kan kan han awm ta kha helaiah Mizoramah hi chuan dinhmun tha zawk deuhah kan lo awm ta. Miin survival an zawnin kan unau ten helai Mizoram mi lo hian helai hi an rawn pan khawm thin ta ni keini dinhmun tha kha. Chutah chuan kan ngaihtuahna thang thar te ka tha lai ngaihtuahna kha kha khan a rawn hruai hrin thin ta. Chutah chuan hnam ngaihtuahna kha a lo piang a ni. Dik tak chuan helai dinhmun tha leh tha lo inkar han ngaihtuah ila tlema kan thenawm te hi an dinhmun a that chuan Political movement aiin in unauna hi kan sawi uar a, mahse chu dinhmun a han that loh deuh tak tak chuan political unity hi kan sawi tel thin a ni. Chu chutiang chu kan dinhmun ni ta. Chutah chuan keini pawn tunah pawh Mizorama awm hi chuan political unity hi chu kan ngaihtuahna lian vak lo ang. Dinhmun tha lo zawk khan an sawi lian thin ta. Chu chutiang dinhmun chu kan ni ta. Chutiangah chuan hnam chu dinhmun harsa takah kan awm leh thin a, chutah chuan zirlai pawl hi helai hian hnam hmathlir kengtu meichher chhitu hi ah hian a lo awm niin ka hria a, a chhan chu helai kan let leh lawk anga rambuai a lo awm a, rambuaiah dinhmun khir takah harsa takah kan awm a, solution kan zawng a, solution kan zawn laia hnam tana lo ding a. Lo pen chhuak tu chu mi dang tam tak awm mah sela a langsar ber pakhat chu zirlai pawl hi ni leh tho tho a ni. Zirlai pawl movement awm lo sela Mizoram Peace Accord hi a awm angem tih ang hi a ni ta. Chutiang chuan helai kan politics vir velin min nuai avanga tuna kan buaina ah pawh hian MZP ang hnam behchhan zirlai pawl hian He harsatna hi a lo hmachhawn a, a lo dawngsawng a, a solution chu a ngaihtuah leh thin a ni lo mi tih hi ka ka ngaihtuahna lo awm leh zirlai pawlina kan hmathlir lian tak ni hian ka hre thin a, chulai chu kan sawi duh a. Entirna tikhan a Mizorama awm te pawh then darh eh helaiah Mizorama ramri hrulah ih a Mizo zinga a tlem deuh ho then in kan lo awm a tikhan chutah chuan awpna hrang ni mahsela common aspiration kha kan nei tho si a ni. Khami common aspiration kan nei tho si laiah khan ih leh survival duh ho Aizawl a Aizawl te Mizoram a kan tlakhawm si ah khan hmathlir pakhat politics a hmathlir pakhat kha kan lo nei ho thin ta. Chuta a hmeichher kengtu leh hmahruaitu chu mzp hi ni lo thei lo thin a, mzp bawk hi a nia, sawmkua pathuma din that leh pawh khan hnam hnam bawk kha ni leh thin ta. Chutah chuan mzp he insuih chuta kan politics hmathlira chu insuihkhawm political unity kha lo ni ta ni. Chutah chuan Chutah chuan tun dinhmuna mzp tihlutu pawh chu chulai tho chu a lo ni ta. An han din that leh a, insuihkhawm nan han sawi lai kha a ni ta a ni. Chutah chuan eng nge insuihkhawm kan sawi a, kan hma bak a la awm a chu tih lai kha kan sawi tel duh chu a ni ta. Tunah kan thenawma kan unauten Dinhmun tha zawk emaw survival atan min rawn pan ta. Helaia dinhmun tha zawka awm, thlamuang zawka awm hian ngaihdan pahnih lo awm ta a ni. MZP anga hmathlir kan han sawi hi chuan a political unity te nih loh pawn unification te in unauna tha te a ni kan tih laiin tam tak ngaihdanah hi chuan Kan chanvo, kan resource min rawn chuhpui, kan governance an rawn ti chhia tih ngaihdan kha awm ve leh ta. Chuvang chuan mi tam tak chuvang chuan mi tam tak chuan helaia tuna MZP hmathlir ang kha an tawm lo ta a ni. Kan din min tibuaitu ti zawnga ngaihtuahna kha awm ta. Amaherawh chu ka kei ka ngaihtuahna lian thina chu hei Greater Mizoram tih te kan sawi thin a, Greater Mizoram tih chu tawngkam a dik lo te kan tia. Mizoram hi, Zoram hi, Zofate ram hi Greater leh Lesser a awm lo. Tiang chi ngaihdan te awm ve tho ta. Amaherawh chu sawi dan tlang lawnah tun hma politics a kan sawi thin dan Greater Mizoram tih hi ni ta. Chutah chuan hei hi hei hi hei hi mi tam takin kan welcome loh phah a ni. Kan chheh vela kan unau eh kan unau te nena insuihkhawm a hi MZP tena kan tlang au pui thin. Kan hnam hma bak, kan hma thlir nia kan ngaih kan tlang au pui thin a kha. Mi tam takin kan tuipui lo thin a. Amaherawh chu chu kan chanvo min rawn chuh puitu tur ang kan ngaih vang a nia. Amaherawh chu helaiah hian anni hian resource tam tak an rawn luhpui ve ngei ngei dawn ni tih kan ngaihtuah tel lo thin ta. Kha helai hi kan sawi duh a. Mihring kan nih hrim hrimin resource kan ni sa, ram a awm hian resource a nia, ram chhungril hausakna hi eng eng khalai khan eng resource nge awm tih kha explore lo awm bawk ta. Chuvang chuan reunification emaw politics a kan hmathlir kan sawi hian kan conscious emaw conscious lo maw economic economy thil hi a tel hrim hrim a ni. Resource an rawn luhpui anga an rawn luhpui dawn a, chu chu ih thil tangkai takah kan la hmang thei dawn ni tih ka ngaihtuahna awm a ni. Chuan resource bakah tuna kan inngahna hi chu keimahni thawhchhuah bakah Central nena kan tang ho a, Central ina min chawi kan tumna in a ni ta. Hei hi saturation a la awm dawn a ni. Saturation a awm hunah engtin nge kan awm ang tih lai hi kan ngaihtuah ngai a. Chuvang chuan outlet, economic outlet a nih loh pawn helai resource awm chhun chhun hi regenerate dan kan ngaihtuah ngai a. Chumi kawngah chuan helaia inkhar ping lo a thawh hona tha kan neih hi a pawimawh em tih hi ni ta. Entir nan mihring hian kan hma bak hi kan hre lo a, kan hma lamah hun eng nge hun eng nge lo thleng tur tih hi kan unaute nena relationship tha kan neih hrim hrim hian nakinah kan thlah te tan hian a la tangkai thei ta. Entir nan khilai kan thlah te zawk hian khi lampang zawk hian la bel lo ang tih pawh sawi thei lo a. Political solution tha awm chuan a hma kan sawi tawhin politics an dinhmun a that chuan Mizoram leh anni pawn political unification an chi te khatiang hi chu hmathlirah kan nei lo. Amaherawh chu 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 ni ta anni political solution a awm hun chuan keini hian khi lamah khian advantage kan nei thei tih lai hi kan sawi duh a. Tin, chu loah chuan Tuna kan dinhmun mek, tuna kan hmathlir hi Mizoram, Mizoram promoter tha tak hi a ni thei, a ni mek bawk tih hi ka sawi tel duh bawk a ni. A chhan chu tuna kan thenawmah kan unaute politics a harsat avangin, economic harsat avang ten an rawn tlan khawm a, an haw leh chuan Mizo tawng, Lusei tawng thiamin an haw dawn a, helaia practice tha hawnin an haw dawn ta. Chuan anni khi literature ah thu leh hla ah market ti mai ang tawng mawi lo ni lo sela, Mizo Mizo thuziak tha te, Mizo novel tha te chhiartu tur, leitu tur market kan extend ta a ni. Tun din tunah hian chuan music ah ni sela helaia Aizawl music, Mizoram music rawn tawmpuitu tur mihring khan rawn kal ta. Hei vang hian tuna MZP tena insuihkhawm kan tih te, kan hmathlir chu insuihkhawm a ni, inpumkhatna a ni, political unification thleng a ni tia kan sawi zawng zawng hian helaia Mizorama tuna Mizo hi a promote a, a ti hmasawn a, ih a ti lian a ni. Hei hi MZP hmathlir rah tha ni nghal ti mai ang. Zaithiam te, film siamtu te, lehkhabu ziaktu te tana Economical leh a hmasawnna thlentu tur a ni tih ka sawi duh a, tin a tawpnaah chuan MZP kan sawi hian MZP lo chawr chhuahna chu tawngah lusei tawng hmanna hmun a ni. Mahse a zar a zau zel a, lusei tawng hmang lo te pawh tikhan a kuah khawm zel a, politics ah hnamah hmathlir lian tak a nei ta. Amaherawh chu hetih lai zawng zawnga MZP hmathlira lian leh. MZP hmathlir a lian leh langsar ber thin a chu. Helai Mizorama Lusei promote lampang lo in lungrualna tha inpumkhatna awm a, chumi na politics ah leh economy ah hmasawnna tha a rawn thlen tur hei zawk hi niin ka hre thin MZP hmathlir nia ka lo hriat thiam thin a chu. Chu chu tun hma a hun harsat lai zawng zawng a MZP lo chelh tang tang tute hun laia hnam hmathlir hnam tana pawimawh leh tul nia an hriat leh tuna mi chu a inang tawh lo maithei. Amaherawh chu an hun laia hnamin a mamawh tul hnam dinchhuah nan, hnam survive nana ngai an tia kha tikhan an lo chelh a. Chumi hnu step tharah kan han kai chhoh chuan hmathlir politics ah leh economy ah hmathlir lian zawkah MZP chu a lo kal ta. Chu chuvang MZP chu a lo kal ta, chuvang chuan a hmathlir pawh a lo zau zawk a, hmachhawt pawh a zau zawk ni tain ka hria. Chu chu ka thawi sawi theih ni se ka lawm e. Pu Chairman, a hmasain Pu Lianzaman kum sawmkua ka ni ve tawh a, kal ka duh teh reng nen ka kal thei lo a, thupha min rawn chawi rawh a ti a, kan chawi phawt. A dawt leh ah chuan President Hlui Ladam zinga upa ber min ti a, ka kum pawh inhriat duh ka ring. 31st March kum tharah hian sawmriat ka tling ang. A dawt leh kan sawi duh chu MZP din chhoh tirh a hruaitu reng reng khan Calcutta University te hnuah Gauhati University te a Mizo tawng MIL dah kha an nawr a, Pu Buchhawna te, Pu Jemalsawma te, Pu Sangliana te, LC Thanga te tiang ho khan an hlawhtling an ti tha em em a ni. Keini hun ve lai khan chuan State Library Kanṭin kualah sawn a hnuaiah DE Pu LN Tluanga te, Joint DE Pu Thanseia te ho khan Pu Lianzama remtihnain room min pe a, Muana Middle School zirtirtu kha deputation-in MZP worker-ah kan hmang a, tah chuan kan chanchinbu circulation zawng zawng kha a ti a, kan chanchinbu kha miin an nghakhlel ve viau thin a ni. Tin, kan sum tuakna te chu Lammuala, Lalkula te, Tlangsiama te, Chala te, Chalsiama, a Chal, Chalchungnunga te leh a dang kan inchai tir thin a, a gate ah khanin hei Puni eng hian i la thu heta hi. A gate ven hi tu tu te emaw an inchuh a, a a gate ah khan tam tak a chhung an khat mup mup si a, pawisa lut kim lo kha awm thin a, kan mang ang thin khawp a ni. Amah chu sumtuahna sumtuahna tha tak a ni khang kha. Tin, High School High School and Branch awm vek a, Aizawl to Kolasib, Aizawl to Lunglei, Aizawl khawpui chhung High School hi Pu Thansanga kan Speaker khan zip min pe a, kan tlawh chhuak deuh vek a ni. Pu Thansanga hi ka nunah hian sawi fo hi a ngai deuh reng a ni. Tin, MZP kha sorkarin Governor at home, Chief Minister at home, Independence Day, Republic Day tih velah hian yma te MHCP te tuna sawm ang chiah hian an sawm ve thin a, kan kal thin a ni. Tin, State Level Committee hemi zirtirtu kan survey emaw, TB vei emaw, Hemi tanpuina hmuh tur ngaihtuahtu committee ah hian MZP tel a ni bawk thin a. Tin, Orissa cyclone rapthlak deuh mai tanpuina tur chungchangah te pawh khan telh a ni. Tin, thingtlang zirtirtu Aizawla cham rei rambuai lai khan i Aizawl cham rei kha nuam zek a, sawmi a par khat la mai dalen kan tih chhoh velah sawn headmaster an thawhpui te zawng zawng hlawh la cham ta tlat an awm fo thin a, kan man thin. Pu Thasei ten min fuih pawrh a, kan man thin a ni khang vel kha. Tin, uniform nena cinema en kan khap a, kan man thin bawk a ni. Tin, zu hi kan man nasa em em a, sap zu. A dang leh chuan Illustrated Weekly of India khan Major pakhat Zafa hian Haflong atangin Mizo nula a kawm a, Illustrated Weekly of India chu chhah a hlai, ka ngai vela magazine hlai ber kha a nia. Tah chuan Mizo nula Thla a dah a chhungah khan chanchin a ziak a, khang kha sawti lai MK Guha te dawr atanga pakhat mah pek chhuah hma khan kan la vek a, Bungkawnah sawn kan hal bawk a ni. Chung vel chu kan han ti chho a, umm tun hnaiah Indian Air Force in Indian Air Force in Aizawl an bomb chu March ninga 1966 daih a ni a, mahse an bomb bomb lo bomb bomb lo tih reng kha a ni a, 2008 ah khan an bomb ngei a ni tih MZP in kan champion a, a bomb tute pawh umm nge ni Rajesh Pilot a te tungai pakhat kha pali an niin kan hria a, Misbah khan pahnih hi chu a hria mahse anmahni khan Mizo hrim hrim an hlau a, pakhat Bangalore a awm a, pakhat Hyderabad ah a awm a. Mizo kan hlauhawm lo, kan ngaidam vek tawh, rambuai reh hian kan ingaidam vek an tih pawh khan kan thlah te tal in an hlau ang an ti tlat a. Ani kha Austria khawpui ah a thi a, a pa ten a laptop te an zuk la a, hai kan han dil hle a, a phal tlat lo mai pa khan hai ila chu kan hre chhuak thei ang. Khalai vel research nasa tak rei tak bei tawh kha nia Miss Ba kha, mahse a pa in awm mai mai rawh se ti hai phal tlat lo a, kan hai chhuak ta lo va. Suresh Kalmadi leh Rajesh Pilot-a chauh kha Aizawl bawmtu zinga kan identify theih chu an ni a. Khang hmuh chhuah i ti mai ang te kha Mizo pumpui tan tangkai tak a ni a, Prime Minister of India in thupha chawi sela, ngaihdam dil sela tiin sawlaiah President lo kal te apiangah demonstration kan ti a, an ti lo, an ti hret duh lo reng a, amar chu Modi hianin a rawn ti ta khauh mai a ni. Congress ho chu mahni mite bawm duh mawle a ti mai a, Mizoramah mahni mite ngei bawm duh mawle ti hmiah mai a ni Modi hian. Chuvang chuan hnehna kan chang ta, kan ngai a ni mai lo mi? Khatian rawn tih tawh khan chuan. Chuanin umm President Sanjiva Reddy lo kal khan India ramah hian UPSC exam ah Hindi compulsory tih tur an ti a, kum leh lawk atangin chumi do chuan Thuampui helipad atanga heti lai Treasury Square traffic police thleng hian a tawn tawnin puan dum sinin sikul naupang an intlar chhuak vek a, amah lo lawm tur kha niin a hria pui a ti viau a. Mahse a thlen ve leh khan hnung lam an lo chhawn hmiah hmiah mai a, engmah tumah an sawi lo ngawi rengin Raj Bhavan a thleng chu a mang ang a. Zirlai khan sawi duh an nei ngei ngei ang. A ti a. Mahse hemi information lam hotu Pu Deng Hnuan te ho khan an phal lo a hmuh kha. Mahse ka hmu duh ni, zirlai te kha ka hmu duh ni ti tlat mai a. Tah chuan an pariat ai tlem chuan kan thei lo tia kan inah ka inghak khawm a, pariat vel an kal ta. Tah chuan an duh loh kha an va sawi chhuak ta. A ni, Sanjiva Reddy Delhi a hawn khan India ram University ropui ber ah khan Chief Guest a nia, tah chuan a sawi chhuak ta a ni. E, a tirah khan Telugu thu, Telugu in minute nga thu an sawi a, a hria zawng ban phar a tia, ban phar tur khan awm mang lo a ni. Tiang khan reng asin India ram chu. Chuvang chuan Mizoramah ka han zin a, zirlai pawl ten UPSC a Hindi compulsory a tih tum hi an do dal a. Chutiang a nih chuan helaia Telugu Eighth Schedule of Indian Constitution a tel ngat pawh inhrethiam lo tam ber in inhriatthiam loh bawk si avangin heng hi Kan innawk lui tur a ni lo, a ti a. Compulsory Hindi dah tuma kha an ti lui ta lo va. Tunan chuan zalian takin English in kan exam the kan tling chuang hlei lo va. Mahse, khatiang sual kan lo sual kha a tha em em a ni. Kan sawi duh em em mai pahnih, a Bible tawng takin pathum pawh a ni zawk maithei, a chu hei hi a ni. Mizo a kan lo pian reng reng hian kan sakhua chu Kristian a ni tawp mai a ni. Vanram kal leh kal lo chu pian thar leh thar lo tih kan hre vek. Mahse kan hnam sakhua chu Kristian a ni. Kan hnam sakhua kan pawisak hian keimahni kan sakhua kan kan hnam kan pawisa a ni, kan nationalist a ni, kan hnam kan pawisa, kan hnam kan tizah awm a ni. Hei Pu Hminga ten MZP demonstration laia kawnga office kal tur Danga an bawh tlat ang deuh te khan Kristianna zah lo a ngai pawimawh lova engmah lo mai mai ngai te tunah pawh hian an awm a nih chuan Mizo in in ang e khatiang khan enga ti ngei tih Mizo awm dan tur a ni lo tih hi MZP hian kan tih ngam hle a ngaiin ka hria kan hnam sakhua sakhaw dang kan nei chuang lo. Burma hrul hill area khian ka kal vek tawh. Manipur hill area ah khian ka kal vek tawh. Tripura ah ka kal vek tawh bawk. Bangladesh ah khumi tlang dungah khuan ka kal vek tawh bawk. Bangladesh kan kal chu ruk ruk a nia rei tawh riau a. Biakinn kei chu ka kalna pianga inkhawm ve hrim hrim hi ka nia. An inkhawm a, kan Kristian hlabu an sa a, kan Bible an chhiar a, an tawngin an tawngtai a, an tawngin an sermon bawk a. Tun hnuah chuan Bible Society hian a te ang neuh neuh hian tawng an let zel a, tawng hi min ti pumkhat tu a nih em em lai hian Bible Society hian Kan an tawng leh tam lutukna lamah hian kan inpumkhatna ti then zawk mah mah te hian ka hria a ni. Umm Tripura tribal helai area ah pawh khuan bjp president ka nih lai hian Manipur te pawh campaign in ka tlawh chhuak vek an biakin ah ka inkhawm ve zel. Manipur phei chu biakin Leh biakinn inkar ah khan in te pawh awm lo, biakinn an tam khawp a, biakinn to biakinn te ka tih sak mai mai a. Tah chuan kan Pu Damhaua hla te, RL Kamlal hla te, CZ Hual te hla te ang te hi an tawngin an tawng apiangin an let a, tui takin an sa ve vek a ni. Chuvang chuan Mizo identity chu Mizo Christian culture ah hian a awm a ni. Kan tuina Mizo pangngai, Mizo pangngai reng reng chu kan tuina chu. Kristian leh kan lengkhawm zaiah hian a ni a, chu chu phat san rual a ni lo va, chutiang chuan nghet takin awm ila, nghet takin a ti lo te pawh ngah nge Mizo sakhua a nia i pawisak loh tia kan chhuah chhalh ngam a ngaiin ka hria. Chung atan chuan kan hnam inpumkhatna atana pawimawh ber pakhat nia ka hriat chu tawng thuhmun kan missionary ho khan tawng thuhmun min hman tir a, a thei ang tawkin a tha khawp mai. Tunah hian tawng te lo develop chho zel a, eight schedule a thun tur hian a intlar chho tuau tuau a ni Pu Hminga hria ang. A intlar tawng tam tak a intlar chho tuau tuau a, chung intlar chho zingah chuan kan tawng pawh a tel. Tuna Zoram hmunpuia cheng tena kan tawng hman hi Eighth Schedule of Indian Constitution a tel a nih ngat chuan a sir vel a miten an zir vek a ngai ang. Chu chu kan inpumkhatna atan a pawimawh zia a thuk zia chu pawimawh tak tangkai tak tur a ni bawk a ni. Chuvang chuan kan chanchinbute ah kan hei nichina kan speaker Ruata kha kan thawhpui ma eng i Gangte nia Manipur atanga rawn kal a nia. Keini aia hian Pi Sangzuali hla te, Zir Sangzela hla te hi a sa chhuak theiin a thiam zawk tlat mai ni. Kan sa nasa em alawm ti mai a, radio pawimawh em em a, DDK leh kan Burma rama ka han zin chuan hemi kan Korean tawng an dap vel te hi an lo ngaithla vek a, Aizawl chhuak hi. Chung atang chuan Zo tawng hian thiam em em a ni. Chuvang chuan kan thiam tlang lawn ber a nih avang hian he Mizo tawng hi Eight Schedule ah dah ni sela, UPSC te pawh MIL ah kan exam thei anga tha ang. Chuvangin hmanhmawh deuhin lo kal dawn hian MZP President hnena theh luh tur lehkha ka ziak a, kan chhiar anga ka theh lut nghal ang. A chhan chu ziaka theh luh loh chuan an agenda ah a tel lo ang tih ka hlau. To the MZP, MZP General Headquarters, Aizawl, Mizoram, Subject, Mizo Tawng, India Constitution 8 Schedule-a thun tura hma la tur a ngenna. President a awm tak. Mizo hnam peng hrang hrang inpumkhatna hi Zo hnahthlak hmun tina awm ten tul kan tih leh kan ngaihtuah em em theuh a ni a. Kan inpumkhatna atan chuan chibil tawng te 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 hi paih bo chuang lovin a hmangtu tam ber Mizoram mi tena kan tawngpui ber Mizo tawng kan tih hi Central sorkarin dan anga min pawmpui, recognise, theih dan hi zawng ila inpumkhatna thlentu tha ber te zinga mi a ni ngeiin a rinawm. Chumi atan chuan kan hriat theuh angin India Constitution Eighth Schedule-a Mizo tawng dah hi a ngai a ni. India Constitution Eighth Schedule-a Mizo tawng thun a nih theih nan hma la thei leh chak ber tur nia ka rin zinga mi chu MZP hi a ni a, chuvangin Central sorkar te, State sorkarah te a tulna hmun apianga bawhzui turin MZP ka ngen e. I thawhpui Professor Zevi Hluna, ex-MLA, Ni 27 thla 10, 2025, tunah vantlang hmuin President hnenah he memorandum hi ka submit ang. Pu Chairman ka lawm e. Hei vawiin ah hianin MZP hruaitu hlui kan thiante kan thawhpui thin te leh tun hnua kan thawhpui A kan thawhpui thin ka tih kha hmanlai deuh kan sawi deuh kher nih chu. Tun hnuah hianin ka thawhpui ve ta teuh mai a, kum sawm chuang laiin bulah hian ka tal ka tal a, tawite sawi kan duh ve chu. Pu JV Hluna khanin hmanlai MZP chungchang kha a sawi a, a sawi fiah khawp mai a. MZP hi kan awmna pawl a nih avanga han sawi vung la vak pawh ka ni hran pa chuang lo a, kan sawi duh a chu. Ka sawi deuh fo a, kan hruaitu hlui laklawh ho hian in hre awm lo mai mang emaw ka tia. Pu JV Hluna sawi, India President lo kal khanin Eight Schedule a tawng recommend te hianin UPSC exam kha English a in exam thei tawh dawn a, chu chu MZP hruaitu kha tun ang hian kan harh vang vak lo a nia. Amar chu kan officer ho te leh mi khanin hei kan chhiatpui dawn nia an ti a, India President lo kal tur kha boycott kan tum a, chutah chuanin India President lo kal hmasa ber tur a nia. A hlauhawm rapthlak ram a la buai bawk si a, sorkharin min tih thaih bawk. Vantlangin min tih thaih bawk. Mahse kan kal zel a, India President kha lo kal khanin kawng tluan khanin kan lo tibuai tak kha ni ta a, a kan tibuai lo ti mai la, hnungchhawn khan kan lo tawk a. India President khan a mak kha ti lutuk a, Raj Bhavan ah khanin he mite hui ka hmu duh e tia chuanin an han kal ta kan kal ta kha. Chutah pawh chuan India President chuanin tawngka mawi lo tak tak khanin India ram hian ka vak hnem tawh hle a, artui te pawhin min vawm, tomato te pawhin min vawm, protest hrang hrang ka tawng a, hetiang em em min hmu si tu ka hre ngai lo reng tu te nge maw in nih le? A dawhkan a beng a nonsense te ti a ni, tawngkam chhe deuh deuh kha a sawi a, chutah kan spokesperson te khan chutiang khatiang chu a nia te chutah chuanin a rawn harh chhuak ta a, Chuvang chuan ka haw ngang a, India Parliament in hin tuan an sign thlap tawh a, sign mai tur ka ni tawh a, mahse ka thawn kir ang, ka thawn kir ngei ngei ang, min lo en dawn nia ti hmiah mai a, i amaherawh chu an pass leh chuan kei chu rubber stamp ang chauh ka ni tawh dawn a tia, chuanin a hawng ta kha campaign ta ngat ngat a, Pu Zevi rawn sawi ang khanin a kalna piangah khan a Sawi ta ringawt mai a, India President in a a thusawi te chu India news ah news paper ah khan headline a lang thin a, chanchinbu te kha kan chhiar pha vak lo a, mahse MZP khan ngai pawimawh a, office kan kalna piah khan hei in thawh a that zia hian lo tia khatiang khan lo tian lo ti zel a, chuanin hei hi vawiin thleng kum sawm atan an extend ta, vawiin thlengin extend ta a ni. Chulai chu MZP hi han sawi nep tak tak theih pawhin a lo. MZP ve tlat khalai kha chu kan hotuten kal a, hetiang kan kal chho kan kal chho a, thil tha tam tak hi a ti ve reng mai a. Tunlai MZP hi nichin khan kan President kha tan chhe deuh khan ka hria a, min sel nasa deuh a ti a, a sel te pawh hi tunlai YouTube ah te engmaw hianin an ti ve leh chiam mai thin a, heng pawh hi tlem chuanin Kan inenfiah tlan chu a ngai khawpin ka hria a, an rawn ti nasa thin ve khawp mai a. A vawikhat chu seminar kan neih na official lian deuh hmiak hnen kan thu dun a. A va kal a thil kan subject kha sawi sawi a tawp lam chuan Mizoram kan van duaina hi chu MZP kan pawl za awm tak te hi vai pawisa khawn a innghat ringawt mai hi nia ti ta mai a. A sawi thiam mang reng sia an ngaithla thap mai a, ka bulah rawn hrilh kha khatiang khan sawi tawh mi a suh vawikhat mah. An bulah ka awm reng alawm. An pawisa hman za sawmkua hi chuan hmang dik chiang lutuk sawrkhan hnathawk lian takin nia a nihna ka sawi chuan inhre nghal mai dawn a ka sawi deuh kher lo a. I awm lai pawh khanin Mizoram sawrkhar sawrkhar hian za sawmruk pawhin hmang dik dawn a mi. Anni chuan za sawmkua chuan hmang dik chiang mai za sawm te hi chu engmah thawk lo an awm nia buhfai bag te pawh an lo hawn veng chu sawi tur awm lo. Khatiang kha vawi khat mah sawi tawh se a sawi tawh lo reng reng tun hnu thleng a sawi ta loin ka hria a. Chutiang vel chu kan mi ropui tak tak te pawh an tawng dan hi ni thin a. Chuvang chuan tunlai MZP te pawh hi MZP hruaitu ho hi mak ve deuh chu an ngeng em em vek mai ni. Hei tuna helai thu ho pawh in ni vek ang helam ka mahai chhan an thu hi an ngeng ang reng khawp a thil te an sawi tha duh na ran lo a an kal ngar ngar ve zel mai bawk sia thil sawi fiah awm tak a ngaih theih in sawi fiah duh mang der lo thin a. Chumi zia chuan nei deuh vek a mahse khatiang an nia vanga Hruaitu ni thei te pawh hian ni ve bawk si a, i tunlai tak pawh hian nikum a kumin lawk pawh khanin India sawrkhara a bjp a kualmuk em em hotu MP Yogi-a kha a bawngsa bawng tal loh campaign turin a lo kal. dawn a, Arunachal leh Nagaland leh Mizoram ah Central atangin tour program rawn siam uaih mai a ni. A state sorkar chuan khur hlum lo chauh hi ni ringawt tawh mai kha chiang reng mai a ni. Keini tan tih ngaihna awm lo ti hmiah a mai a. A kan hotute nen kan han thu khawm a, Nagaland kan han communicate a, Arunachal nen protest tur a ni mai kan tia. Chuan chutah chuan kan thu leh hla chu bawng sain hnam kan nia, kan chawhmeh nia, kan talh zel dawn lo kal suh tih a ni mai. Lengpui airport a rawn tum ngam tawk cho ni. Chuvang chuan MZP hi sawi nep dawn thin mahsela a nep tak tak thei lo. Khalaia kha a that loh na lai te chu khawvelah kan awm a, Lal Isua meuh pawh misual thia thih tirna khawvel hi kan ni hrim hrim a, MZP te chu an rel cheu pawhin mak ti vak suh u, i that lohna hi ngah ve tho tih kha pawm ila, kan nei ve tho tih hi pawm tur, i marawh chu min reltu te hi kan ai tha lo ve leh sawng thei lo la ni ve zel bawk a, i khatiang khan khawvel hi ngaihtuah tur hi a lo ni a, tin kan hotute pawh tun tungah pawh hianin Hei khawchhaka kan unaute tun hma khanin kum nimina kan zirlai te khanin a mikhual chunga that tur an tia. Khang kha international hei migration hi a kawk khawp mai a lo nia an zir chian khanin Sunday school kan zirlai kha. Kan unaute keimahni ngei ngei pawh hi kan ram a buai a, kan unaute Burma ram kan pan chat mai. He lamah Manipur kan pan leh chat mai a, 95 pariat te hi chu an tha hrim hrim kan han kalna ah pawh an va kalna ah khan. Mahse chumi karah a 400 ngai chu tha lo deuh hian lo awm hrim hrim a, kha kha chu engmah eh a pawi tham lo. Chuan chumi hnu kum tam takah an ni hian an buai ve leh ta chat mai a, min rawn bel ve leh chat mai a. Mizorama kan lo dawnsawn dan hian lawm viau ka ring. Yma te MZP te Kohhran te pawh hi an ti tha, kan ti tha khawp mai a. Amaherawhchu chu tih rual rual chuanin tun hnai deuh lawk khanin kan so leh luai luai mai a, a eng emaw a driving licence tih mai mai te hi kan buaipui em em mai a. MZP chuan kan sawi nge MP pakhat driving licence nei loin a lo khalh ve ringawt mai a, Burma MP an man a. Sangan chawi tir an tum a, a rawn sawi a, aa ngawitu a ken kal thei bik si lo a, scooty hman tur a chuang ve nih kha ngaidam mai ru kan tia, an hreh khawp mai a, chungte chu kan sawi duh a chu eng nge ni khawchhak kan unaute lo kal kha kan mikhual duh nih si kha chuanin driving licence a maw eng maw lo neih loh kha pawina ka hre lo reng reng vawi ni a pawhin Chakma ramah Aadhaar card te hian inpe chhawng mai mai an duh tawkin an siam a, kan ngawi mai mai a helaiah hian kan tei mai mai a, kan unaute lo kal 2 khat lo Benjamin Suma te pawh kha an lo ti ngat ngat a, an sawisel an tawl luai luai a ni. Amaherawh chu MZP ah chuan an kal a, police an ko a, kan va kal a, a ngawi ro in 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 zawt rei tawh lutuk chhuah ro. Kan tia, kan la chhuak miah mai. Chuvang chuan kan unaute hi Mosia anga MZP te chu kan awm a ngai a, i Mosia anga awm a ngai. Chuti lo chuanin a kha lai a, duh huna a kan unaute tia duh huna pet chhuah leh mai ang tur rilru kha hnam a kan kal dawn tak tak a, ram a kan kal dawn tak tak chuan kan tih tur hi ni lo reng reng. Chungah chuanin hei boruak a che leh ta kan tia MZP in Ni lo lo hian an rel an sawi nasa sa leh chu kan ti a, talk show kan buatsaih a, Pu Muanpuia te kan pun a, Pu Ke Vanlalven te kan pui a, chuan Zotea kan advisor in thu an sawi bawk a. Chuta Zotea ah research bei a lo a lo hmuh chu drugs case nei hi kan en kan en hianin Mizo leh vai an tam ber a, khawchhaka kan unaute chu 5% pawh an tling lo case ah hian. Ti leh daih mai ni. Chungte chu hre mang lo khan kan sawi ta vak vak a, a rawn kal na nia pawisa an mamawh an rawn keng veng chu tih kha ngaihtuahna a ni. Mahse kha mite kha man hmiah tur i drugs rawn ken kha chu Burma mi nia maw Mizo nia maw kha kha a dik leh mai a. Marawh chu thil hre chiang lo hian thil hi kan ti kan ti lutuk ve lai hi chu i kan inngaihtuah ngaiin ka hria a. MZP hi an han tia MZP changrel a sual ngai lo an lo tih te hi chu a lo dik hmel khawp mai. Kan han ti deuh dawn a sual deuh dawn maw kan tih pawh hi a lo fuh ve leh zel mai lai te hi a chungah chuanin kan hotute kal tawh ta te theih pa tawpin thawh rah te vawiin a in theihna zawng zawngah in thawh rah ram leh hnam tan in thawhna hi Mizoram mipui leh. A kan unaute zawng zawng hian tel mek a ni tih kha kan sawi ni e ka lawm e. Pu Chairman, ka sawi hmaih takin Pu Nienga khan sawi sual a nei a, Chakma ram a tia, Chakma in ram an nei lo. Mizoram a ni. Pu Chairman, hei vawiinah MZP kum sawmkawtlinna lawmna hi a ropui thei ang ber a lawm a chak awm khawp mai a, hruaitu hlui zawng zawng te nena amaherawh chu party a tel kan tam tawh si a, by election a awm a, a tih hleih thei lo a ni deuh ber a, rawn in hruaitu hlui in inhmuhkhawm rawttu te pawh khan a tir atangin a rawn vir tawh amaherawh chu party tinah kan awm ve a, party a inhmang deuh te min ngaihtuah loh chuan kan ti a hei. MZP a hruaitu pangngai ten helaiah a la hruai hruaitu ni lai ten helaiah hetiang rem hre takin an ti lawmawm khawp mai a. Vawiinah hian hetiang anga lawmna hun kan nei hi nakinah ih a intawhkhawm lam thawhlawm khawn nasa pawl ho leh khatianga ti pawl khanin an rawn tih hunah zau zawkin hmana sawti lai berawtlang kan tiang kha la kan la ti thei tur a ngai ila tia kha kan thu hma deuh a ni. Hei MZP hi nia nichin sanga sawisel na hi kan tawk nasa khawp a, MZP tun tumah pawh khan MZP hruaitu inthlanna tura nomination chumi nge file a ni tih WhatsApp ah an rawn ti a, an rawn darh khan eng zirlai tak niang maw an han ti thla ngawt zel a, hei Putlinga pawh football pet miah loin football president a ni tho a nia, hei Pu Puitea pawh Volleyball a beng ngai lo, Volleyball President a ni. Zirlai pawl a nih vanga hamstring tum vak bik hi a ni lo. Pu Lal Pu Lalthanzara Pu Patea pawh khawi club player mah a ni lo, Mizoram Football Association President a ni tlat a ni. Tuna kan Minister Pu Tetea pawh eng club player mah a ni lo. Chuvang chuan zirlai pawl hruaitu nih avanga zirlai eng emaw nih kher tura kan in mipuiin a min phut bik hi min dahsan vang nge ka hre lo. Hei hi chu chhan liam ve deuh mai mai tur. Kan hun lai khan keini pawh gym ah tuna Hnahthial Additional DC ni ta nen sawn khawi office ah maw kan kal a, min ngam tlak deuh mai pakhat hian tih lang reng deuhin eng nge in zir eng zirlai nge in nih teh a zirlai kan ni tawh lo a hruaitu zawk kan nia ka tia. Tikhan a tawk mai. MZP leh MSU te a tua pawh an nih avanga zirlai ni tur deuha hetia min tih hi an dik bik chiah lo pawl dang pawh en ila. Young Men Christian Association President pawh Pu Tarlu Tuak vu vu tawh Pu Zelal Sangzuala te an ni ve mai. Chuvang chuan khalaia kha ih kan hriatthiam ve angai. Hei zirlai Paul hi nichina Pu Nienga sawi kha kan ngeng ang reng ve viau hlawm a, a bik takin sawi ta ila journalist leh ukil leh zirlai hruaitui chu mahni tawkah hian kan chapo em em deuh vek ni hian ka hria. Khawi tunah pawh Mizoram House ah Mizoram pawnah zu kal ila kan leng em em vek deuh mai hei chu kan zia ve khat a nia. Amaherawh chu engpawh ni se ram tana kan lo thawh thin a hi. I sangha zakua sawmkua pali-ah sangha zakua sawmkua pali hma lam hria kha en anul Aizawla vai dawr tam zia kha sangha zakua sawmkua pali October thlaah Lailapura vaiin Mizo driver an vit hlum a Sangzuala khat atanga MZP reaction kha awn ila vawiinah hian vai dawr hmuh tur an awm tawh mang lo. Chuvang chuan kan ti tha ve a ni. Pu Arthangmawia'n hnam dangin Mizorama an sum, vaiin Mizorama an sum dawn thei lo, thei lohna tha ber chu pakhatna chuan an hlawk lovin, pahnihna nuam an tih lovin a ni. Nuam ti loa kan siam ve in sumdawng an kam ve a ni. Chuvang chuan hengah te hian ih kan thawh hlawk ve a ni. Chakma census chungchangah te pawh buchhahpui mai sorkar rel rintham kan nei hei Pu Arvena te, Kei kha President ka ni mai kha tih lai khan Pu Arvene working President a ni a, ni leh Pu Zualte te vek a ni. Kei phei chu hmunah ka kal ve mang lo. A tak tak a rim taka thawktu chu Pu Arvena te ho kha an ni. Chuvang chuan thil hrang hrang hnam hrang hrang issue hi kan han ti thin. Hei Neso kan han ti chho va, Neso te kan chhawr tangkai em em Shillong-a Mizo Mizo mai ni lo. Khas ho an han strict tak tak a, Senjuk Seng Samlas Nong an tih SSSS S pali khu mi pawl ho extreme em em mai ho khuan in thar sak an awih tawh lo a. Mizo leh midang hnam dang tan an in awm sa extend pawh an phal lo va, MZP in KSU KSU kan pun a tichuan kan thiat thei a ni. Chutiang te chu Neso te khan kan ti nasa tun e, Neso hi tun hmangin a chak ta lo a tih thar chak leh a chak awm khawp mai. MZP hian kan dinna ngaiah kan ding a, nichin an sawi ang khan mi sawisel pawh hianin kan ngawi thiam ang reng khawp mai. Tum khat chu Vai pawisa lo khawn leh eng emaw deuh kha office ah an rawn vui a, Pu Arvena nen, Pu Kevin nen kan lo awm a, an rawn sawi nasa mai a, Pu Kevin-a khan engtin tak chhang dang maw tia a, KTP vek an ni bik lo va a ti a, a zo vek ti khan chuvang chuan khatiang ang kal khawm kha kan nia, chuvang chuanin tum khat chu vai pawisa in khawnin Tlai pawisa pocket money in dilin in zu man turin dilin MZP hming chhal tawh reng reng suh u kan tia vai ho hnenah receipt pe lovin pawisa tumah lo pe tawh suh kan ti bawk a. Tum khat chu landline kha la nia hei ka pu MZP in pawisa an khawn le nia an rawn tia kan va kal chu receipt an pe che em an tia aw an tia khawi maw receipt chu an tia khan en a Lalvunga'n Farzawl a luah man cheng sangkhat ka dawng e tih Receipt a nih loh hi hei kan tia chutiang ang vel kal khawm chu kan nia mar chu harsatna han tawh chuan khang ho kha tangkai kai an nia thluak tha tha an ni vek a ni. Chuvang chuanin MZP zirlai pawl ten kan thil tihna tam takah hian tun hmain Sanga Zakua Sawmkua pahniha kan buai tan hlut kha. Mizorama Central All India Service leh Central Service fate mi panga ngawt mai. Mizoram quota MBBS seat an luah kan buai a nih kha. Khatih lai khanin a lo ho khawp a, rules pawh kha a lo awm lo a, khatih lai khan sorkar kha kan an dem chiam a, rules kha a lo awm lo reng reng a. Mizoram quota nih avang khan Mizo zir turah khan kan ngai tawp mai a ni. Chuan kan han buai vak a, a kum leh atangin kan ti chho hre hre tikhan rules hi kan nawr chhuak zak a ni. Khang te kha i kan a kan hlawhtlinna hi kan ngah ve a chung te chu hretlang ila hei hun chep tak karah thusawi ve tum vak pawh ka nei lo, Putlan ang hian i sawi loh chuan a tia dar khat leh chan ve khan meeting dang ka nei a, Pu Tawnsawiina thusawi dawn a chhuah tum tawh kha ka nia, chuvang chuanin Kan sawi ve deuh mai mai a nih chu ka lawm e. Kan ding phawt anga kan hun first session kha chu kan han ti tawp phawt anga a nuam chho telh telh dawn a MZP history kan senior tak tak president chhuak ta te khang ho khan sawi tur tam tak an la nei a, a second session atan khek ila, second session ah hian min hruai turin Pu Si Lalrokhuma kan adviser a ni anga, Zunram kan thiar zawk dawn nge ka hre lova thingpui erawh chu kan in tawh a, kan hruaitu kutah khan hun kan hlan tawp mai anga anin hun a tih hunah min ko lut mai turah kan ngai a. Chuan tunah chuan kan Treasurer Pu Rothanliana kan sawm anga kan hun first session kha chu kan duh tawk phawt anga second session tan kan tan anga chumi chumi zawhah chuan tlai lamah tumah haw lovin chaw chawhlui kil ho tur a nia tuman min hawsan lo turin kan chah duh cheu a tin kan OB hlui Pu Jacob-a khawngaihin a ni lo ding lawk teh se. Aw rawn lut tlai deuh a, aw mi pawh khi OB hlui a ni. Tunah chuan kan hun te min khar sak turin Pu Rothanliana kan sawm ang e. Awle, Pu Chairman ka lawm e. Aw, a hmasain he hun min hruai thlengtu leh hmang theia min siamtu kum sawmkua, MZP kum sawmkua thlenga min hruaitu Pathian hnenah lawmthu kan sawi hmasa ni se. Helai hun Hlu tak hmang tura rawn kal zawng zawng te, Hnampual zirlai pawl hruaitu te leh College SU rawn kal zawng zawng te, helai program rawn chhimtu zawng zawng te inchungah khanin thinlung takin lawmthu ka han sawi hmasa a ni. Hei lawmthu sawina tur hi tam vak lo a, keimahni chhungkua leh chhungkua hi kan ni a, marawh chu kan hruaitu hmasa te, hruaitu hmasa te kan ti anga hruaitu hlui tih kha tawngkam awm a, kei chu ka lo ip deuh hlek a, ih keini tan chuan hruaitu in la ni reng a, a hlui in ni lo a, hruaitu in la ni reng a ni tih kha mi han hriat sak ula, tin kan hruaitu hmasa te helai hun ngai pawimawh rawn kal zawng zawng, hun hlu tak senga rawn kal zawng zawng te inchungah lawmthu kan sawi a, tin helai hmuna rawn kal hman lo te pawh. phatna te rawn siam a, program pawimawh tak tak nei te an ni a, an ngaih pawimawh zian lantirna ah khanin lawmthu ka han sawi tak meuh meuh a ni. Tichuanin kan hruaitu hmasa te an helai min dampui tawh lo, mual min liam san ta te, an chhung te an rawn kal a, khang zawng zawng te pawh kha MZP chuanin kan lo lawm cheu a, MZP chhungkua ah kan pawm thlap cheu ni tih laiah kha min an hriat sak ula, inchungah lawm thinlung takin kan lawm a ni. Tin, kan hruaitu hmasa te ram rawngbawlna zau zawk a hma la tura inpe tawh te, party a lut tawh te an awm a, tin a then chu Central yma lampang te pawh a ni a, a then lut chiah lo te pawh sumdawnna lampang tih te pawh an awm a, khang zawng zawng kha in hma hun atan hriselna tha nei ula hlawhtlin a chang chho zel turin duhsakna ka han hlan cheu a ni. MZP General Headquarters chuanin in zavaiin inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni e, ka lawm e.